มาสายินไว้มาดูตามบรันช์นาวบ้าน YouTube channel clear to te chỉ bày cần buộc vết ở châu tú nãy hiền KV complex dur tang mel nga za ve nga hun kan mang me ka kan mek ania helai KV complex si hun salama chuan zirna runa ni thina KV multipurpose school ti in kan hrela rome lai mun atang hian mi thiam tak tak te halo chuak to thina zai thiam la tak tak te po anom thina ni alo clear tu te jing an tel chuan in lung haleng veng ti kha kan ringa ti chuan hei kan hmalo ka hian India ram pum huapin junior le sub junior tuin hleu siak na in elna nei ani dona chumia Mizoram ayo tur chuan KV swimming institute atang hian rol thar pahnih an chuak ve dona ropui kan tin kan lom hle ke ni dur tang kho chuan kan chuang tak zet an kal le zel tur ate po du sakna kan hlan ngal ni se ti chuan helai mun hi KV complex hi azur chian na le abi chian na kan nei dona hun lutak ani kan tia ke ni chuan milo thlir pui thau turin kan som cheu ani Tuna hian purwata kan bula oma ani hi KV complex nei tu pale YMA Dutlang branch lama kan ziak tolian ania voina hianin zona chihniangin kan zona chihniangin kan kalpui dona ama sain zona kanin zona in purat lompui na landu che kan neya tunna ya fanu dom tak neya kan lompui lu tuk chen ya ke po alom zonin zona kanin zo chen ngal me ha amain di KV complex hi school te alang ni chin te kan lo sha school no pangtan tak ne khain in rideu loi chinanga chanin he school in lo ti top ta ka chanin lungte aleng ve chinem school no pangai te nia leng ve thowe o hun ton tele kan khowelin herzelin lo the lo chin oma hanin thak danglam te kan ei ron na te tin ni e kan ria o covid wang tele thil khang khang te pon ni ama cho school khachuran chi to lo mai la he no pang en kol ang thau tian a second option ang dewin pathianin inan pevele ni te pon ria he kan hun shim shim hi mi khang khang inan ron lapang chutiral chon ye school han en kola zir na manga
มีหนุนกันเราเสียมถิ่นเตะกันก็จะลงแหลนทากะยังไงอันนวมแบบถิ่นครบไหมอันนี้จวนนินตัวนั้นยันนินเกวีคอมเพล็กซ์ที่เองจังเจงเงินเองก็ชาวด้านนู้นเชื่อทิ้งเนี่ยข้าโควิดเตอันเร่ชาวคานการเสด็จเวกตัวสูงอ่ะจนฟุตซอลกราวน์เตจนสดลำมาซอนกันหันเสียมาเทียนจาราลุนเบวีว่าเทียนสดลำปังอันหุ่นตอบลำเละบิลดิ้งลำจะสอเตียงรีสอร์ทสุกันนั่นเตียมาเสรีสอร์ทฟุ่มเฟ่อันนี้รีสอร์ทฟัมกิมฮิจุกันนั่นนี่ละ developing สับตรงตะกินมาละซอนเละติดตัวตั้มตักโปรเจกต์ก็รอมาส่วนให้กัน swimming pool แต่ที่ swimming class แต่กันหันทีเวนกบอกอ่ะมิโซรามาเห็นตุยเหลวเสียงนั่นเตะเหลวฟังขบมาอ่ะมีคิงมีอันตุยหาติดแต่ปกันเสียให้คนไรเหลวแต่ชวิงกันหล่อเต็นตุยแบบขบแม่ชวนที่เห็นอีเวนต์รันห้วยฮอตนานเตะฟังก์ชันเตะอินเนตเตะที่ขันกันบวยแบบมบแรงกันฟุตซอลกราวน์เตะสุดส่วนชวนจานจะมีรีเวนนักแรงบอกอ่ะประเทศจาระเอจนั่นนี่เปียละมามีครั้งกันเราดีลแบบบอกอ่ะมีปุ๋ย public service นี่นะจินเตปอมาอันนวมแบบครบไหมกันโซนน่ะกันด่ากันทักทุกตั้งไว้ไม่ลำปังไว้กูมีนายยันบรันช์ยันมาชบกันละเนี่ยโอ้ในมาชบพันทีละเซ็นทรัลไว้ไม่ลำอีน่าข้าเวงปุ่มบ้านสร้างครั้งที่เตียงไฟน่ะอินเอลนะรอนติข้าขัดเหตุโตปินมาลักกันตัวมาตินกัน local council เต็นทรังบอกว่า section ที่กุมตัวปะ section ไฟเนลนะอันนั้นที่เวลเสียบอกว่าไฟกันมาหมดแล้วนี่ตัวนี้อย่างเช่นอามิเจ้ารามังปนตาเช่นเหตุโตปินมาลักกันตัวมาตินเนี่ยวัยไม่คอมพิเลียนกูมันยาน้ำเตกันน้ำชวนเหตุที่เวลรอดส่วนตัวสักกอร์ได้แต่กันมังจุ่มเบียจิรชวนกุมตัวปลำมาลักดันตัวแต่พอเองมาสักจนมาตุนดินหัวหน้าชวนให้มีไฟนะจงสังกันติเตแต่ชวนเก่งเทลเฟกเอาไม่พลาสติกบอทลมันเคลมกันติซองเตะอย่างฮันเนี่ยชวนชุมเหลาชัดแล้วว่ากันติเมกให้มีรุ่ยเหลาดาวนักของอาเฮียนกันไว้เมกบรันสังปนตินเซ็กชันที่น่าเตะที่เกณฑ์สปีดเนี่ยกันจังกลางที่โตพี่มีเขียดเหลาเฮียนกันเบย์เมกบอกอะรำเละนำหุ่มหันนักของอาพอยโมเมมาที่ข้าอบิกตะกินกันชลายให้มีไว้เมช่างเละอายุเดฟเฟอร์สกันตีรัวละแต่เป็นอายบีปุยทักจอกอติโตเตชันชัวเละลัดติเหลาเตอันตัวน่ะอันกงโจลำตัวงโจเซลตัวระรุ่ยเหลาบอยักตังเวลตัวระมาลาคีเกาครันอังปนเอาไว้ไม่อังปนอักขดลางอังปนกันจะไม่กันจะนั่งไงนี่ที่ไว้เมชวนนะครับเชียงไม่มาจุกันมาชอบกัลเมกกัลเซลตัวปนยอมไหมไฟนี่ลำปังนี่รอนเสียดูทางที่ไฟนี่ก็อาเฮียนอย่างเงี้ยมากันโซนอีกทีเงี้ยเขามีในด้านเวชิมเขาเห็นแล้วใช่กันช่างทาร์ที่อันสังกังเวเซล่ะจู่ตูนมาอังที่หันไปไม่แต่ไปอาลาจัดหลักสาวทันเวตัวข้ากันรอนชันนั่นสาวเวตัวจุดที่รัวส่วนมาสอนนักตัวตั้มตะกรอดสุกันแล้วเนี่ยไฟที่นี่เก่งไอ้พวกกันนี่เท่าว่ามานี่จังไงจันกันยินช่วงจังไงจันกันปิ่นแต่นะจังจันยังไงแต่จังคันขดลางคันมีมัลเชี่ยวแต่เห็นเป็นนี่คัดเล็กนิดเองติงเที่ยงหิมนักกงไฟนักกงมากระสอนังติค่ะอินสอดเทยไตละแต่คันกันไฟไม่มังกันจันทร์ส่วนเดียค่ะใส่ตัวนี้ให้ใส่ตอนคันสวิมมิ่งพูลได้ไปอัดตุยไฟที่ง่ายขบไหมอันนอมสาส่วน pH level เช็คเรื่องง่ายตาpH สุดที่จะนี่ส่วนอัลลอมตาอัสร้างนี่ปนอัลลอมตาเทียนกันเช็คเรื่องtreatment กันเปียชันสุไฟเราส่วนตุยครีเวทีน่านี่ที่คริสเซลเราตั้มตะกันทีนี่อันกันจังกลางแคบเตกันปนตุยคริสเซลตุยไฟmaintain เรื่องคลอรีนเลเวลกันเช็คง่ายที่คันตุย pH level ขัดยังเช่นที่เล่งกี่มาเห็นขัดยังกันจันมาปัจจุบัน swimming pool ค่ะ example ละกันฟังนี่soกันอินเล่เรากันกดเองคิมค่ะนี่ไง habit อ่ะกันนี่ส่วนอักกันปะว่าไฟเจียมตุ่มข้างไงเรากันโลไฟจบสิลไม่โดนนี่ที่แต่ให้ไอโซล่ามิโซรามาข้อไฟอันใส่หัวแต่พอให้อันนี้โอ้ไม่อาที่ตุนหัวกันไงตัวทำมีมัลถ้าบางสุดๆที่มาเนี่ยเป็นไงกันริลรุนทักเร็ดเละตุ่มนักกันในทันส่วนข้อไฟที่กันมีบางทีกันไงดันดีก็กันเนี่ยเช่นจะว่าไม่ยันนี่ให้ที่ program ที่ช่าง
in ti siak na le thil dang te po alo ba se china hemi hi durtlang hian in enge central YMA program hi kan zom cha ATM kan zom traviau tin azom lo timel isoi min zo na takachu competition le brancinel nang chi le enge brancinaron the chok turan tiang si khan ni ka ya tiang khan ti lo mang hi kan nei lo chan chu mizorama kan sei fo thin chu branch YMA ding ma saper le branch lian ber te jinga mi kan ni ma ruai tur kan ni in ti siak na ni chuan champion le pian lo lam ai main tel ve khrim khrim kha dur tlang branch chon kan ti tu ni kan tia chuwang chuan ne kumin po hei sports lama chuan football te mo futsal pon in buat sai le me ka hei het lama te pon ban practice thina chuan film in siam siak han ti te tin chu final lam te eta quiz te chuan kompuan bo zui ti khonga te ka hriat so lo chuan branch YMA dutlang branch YMA hian ti lo hi kan nei ngai lo ama chu ati traber kan ni em ti ro chu thudang ni ta se ase kan apsap tong teng kan participate ve vek zeling ka ani inter branch YMA futsal tournament khel torin ta kanin buat sai na chungchang ve kan soi sak theng em an hei an khel traviau helai hian ke kan futsal ground a tho hian ke vila mana ron practice thina tin khoi khoyam of friendly match ka mu china chana in pu cha traviau ka khria tin ni kum khan inter VC LC a khan final ani mo kan van doi kha tiang vel kha ni se chuan chan su kan van nei thom ve te pok te amaro su in khel chu van doi le van nei na hen tam tak ai kata ka mu chin le hetia kanan clear chin ai chuan an practice len in pu cha na po that khat viau chuan ka khia kan naw te pok da mi mal tak pon khalo be se sang khop mai chuanin atoplam kan lo nei don tonga nangmana poimo iti soibel tu te lo soi mei palte nei chuan khani sai na hun kha kan ani ma awe me lam sela sarbon pate kan tak met ama chuni ei kun chan ve kan lo mang zo to ni wai me a po thei to pin ke kan pen tlanga ma son na tur tam tak om sungin kan thalai te hei nang ni te po in sub committee le in ti tur an ri lom takin in ti lutlang thalai te a fel atlema local swal de te chu om ve thin ma se atam zo khi chu kan lo thani ti tu nuan ka ngai to thina ka tha poi muang thina chu away me lamanga chuan nita se thei to pa chhuwa zel akha kan wang lai hun toy te hian midang ta na mal son ni bok wai me thil tum ber chu tan pui ngai te tan pui tu le zo fa te pa son na tur khani yang khan branch sani mo section ani mo a central thengin kan thei to pa kan ma son mi kan ti theu mai kha aka rong bol na ro pui tak khi lo ni pathian mit mu apo ti hi khata ila chuan ni swimming ngor boina minon de dan kan dut lang rol thar pani te khatiang national sa avoi khatna ta na anan telve tur te poi ni kalom ma mingin a swimming pool lam a swimming institute lam nei tu ni na lama le a branch right tu ni na lama po han thei top so se chuan ni tui hleu hi exer hi thakop me ni in advantage lam ni lo se ching khanin se to thawa nutlang thalai big ta ni chuan engtik lai pon ak full to poyan seat thi ka lo reserve ve thina nge azir duan phot chuan tin life skills asap tong tak antin nei wang hen olympian vani tum mo khatiang national lakal tum kherlo pot tui hleu keima sahim na to dan ka thiam ve du khim ti te pon lom the ang khatin exer alo ni bok nen khan weina swimming pool kon san de minon kon ta ka no dutlang thalai big tan hian veng dang khiat lawa special reserve seat do ka lo da then ni ti ka kan sei ve bok ani ofiam thati tak devin ale kan lo me KV swimming coach bula kan me ka miss ama sai min shil thengem min chu larin pui fanai ton pui veng tong ale nula te la ni em ni ve duichen hetia duichen han zirti takhi how to kem har sa em han athu ka chon haramo ase athu lo chuan hei ati ve no thei achan chu athu ka hi chuan lelam hei 5 seconds ringot pokan hoi hian pil hian omle china kha hei sports dang le ziti tu dang te khin chuan hei focus angai enreng angai kha harlai bernya mase azira tak tu kan ti ve thei mai tuna hian student hi inga em nga ve anum benwal tinglama 1.5 hours nia ta khan som panga chuang de ania chuan tlai hian
kaya 2 hours 3 to 4 45 in kang ka chu ta chuan mi som panga stop yang khan 2 hours runga ta po som thum be kan nei ni chu zirla in ni chako mai hetia zir tura lo ka hian in puitling nge no pangi ron kal nim job chin kai lam hi chu no pang an tam tlang pui mo ma se jing lam hi chu puitling ani ve thung so ma se atam zo ka chuan no pang hi an tam zo puitling bi ka zona han siam tai la hetia nga isen zir han zir tir yan in klema alo thiam ve to sa te hi zir tir ten nom de bi ke me thiam lo top ai chuan technically anga hey heta olympic time ang hey kan swim freestyle breaststroke tive anga chuan athiam sa ai ma chuan athiam lo atanga zirti hi anwam zo ka achan chu athiam to chu hey thiam dan bi kan nei ta ni chu thiam dan bi kha chia sak le ngai beginner level atanga ti that le ngai so beginner hey thiam lo mu top khamo an thiam also hey ke ma technique dik tak chuan no panglama han kal le tai la zir no pangron zir tam tak chu zir la yan ni ta ni chuan ta hianin zirna le sport kal kop chung changa hian ingai dan kaka chu amshinga zir ka tia achan chu balance thiam deuh chuan anti kop thiama ma se balance thiam lo ka cha anti kop theilo ani me ya ma se mishinga zir ti lem hian science background ten lo lak chuan anong kal vak theilo so hey an subject ka zir no pang subject alaki ni deuh ber mai is student a hianin national swimming competition da kal tu te anom ti te kan lo sha chuan aron zir te ngai to le hianin hetiang an thlen hi ibai sem chu tiang em chon kan la te ve ang renga ke vi tak hi chu kan ti pangai dewa kan ti na hi la rei lawa tiang chon kala ka be sei vak lo ma se ri nai takin an lo ti cha a chen hei tlema focus deuh hi chu so alom te ma chuan champion nge join do sana kan plan ka zir hun lampang lo in zot le tai la kan tak sa in fit line nge zir cha ga kan in fit vak lo line and tu endurance hi chu ashan lu tu kamo achan chu heta hey a chen tam tak te po sek deu in fit deu tan chak hey kilometer thum ni hey jing tin awak ta chu engang pun in fit ma se tu ya an in fit thailo chu wangin water fitness hi danga so hey in fit lo lai po khan in fit lo lai le an in fit nuwa an bol zir le ai nang reng speed ang ka chu te an in fit deu ka chuan temin a thadeu ti na ni me ma se hey in fit lo lai kha apoi lo noma chu chang ha zona tlem khoya changa zir swak nge india chan eng certificate nge ine Bangalore sai Sports Authority of India yan 6 WCC ka certified wa ta chuan chumi lawa chuan aska oma American Swimming Coaches Association chu ta chuan level 2 tu na yang kan ni meka alo vele chanin atop nanin noma han nge poi mole sebel du ine chimshim te ine chan tin kanin pelenga englo swimming hi in fit pianal ma hey atam ta chang ka pian ka tinal hey temin ka exer deu nga ka rong ka lang antia hey tlema cher deu hi rong kal hi an du chin ta ni chu kami ai chuan an thau lain time yang hey an sa that lain an mik lai rong kal se achan chu an thau khan I tui hi lum hey atuam lum ve ni chuan taksa ka so ke man yang time yang hey cher zor hey do ai chuan thau lai khan acha zok suwain hey thau lai khan rong kal tu khan ka fui por zok chi te ma chuan ani chuan veina han miss dive kan hu don u thelo moi tak chu ale kan dom lu to ke hun te ka wang tuna ka bula ding te hi national swimming competition na tel tur ten nia tuna an mani kom na toy te kan la nei don ni ama sain in ming le in veng te khoi takin ni soi sakte ni kaming chu Joel Zobiak felakania dutlang mol venga changkani aming chu ran thainia dutlang mol ve changkani ani kumeng zan nge in ni kum som pali kani kai chu kum som pani ready chan khoi school ang nge in kala class ang za teng nge in ni
Kay chu Kidston School ka kala class 6 kani. Ke hi Gospel Centenary School kal kania Polriat Zirme kani. School a thiam thei pol nge thiam thei lo pol ni. Ka thiam thei veng. Zo thiam thei pola ka. Ani le tuna in tournament intel na tur hi in hupurem. Khupur ve thau ka chu. A hupuram khom mai. Durtlang branch YMA chuan medal langai turin du sangna kan hlana cheu. Kalome. Kalome. Tuna hian Joel pa kabula oma in fact in ti sangna an mus hun tur hi ila hupur puyem. Inti siak hi lela ma chuanin abei sei sang pol tak kan ni lem lo wang hianin khupur na chang po kan thelo hetiang inti siak nan tel tur hi kan phur em ve top mai ke mani chung kolama tang chuan Tuichen anjir te khanin hei Mizoram ayo an chwa te hi ilo be se ve rengem. abei sei lowe helaya durtanga hei KV in tuichen na tuichen zirna mun an buat sai te kan hriat khan thil dang sports discipline dang hi an ti lem lo wang hian thiam ve se kan tia chuan an hun ola khana han zir ve a an thiam rengot poi kan lom chuan chu ti rol chuan hei coach thatak tak kan nei an ni hianin inti siak na lo om tur chung chang te an soya tel ve ngai sen ti wang khan ke ni chuan kan ti maya chuan han tel ve ta ka chuanin tiang khana han ti chho ani maya tira tanga kan bei sei lo ani an lo tui ve ti khan in ti siak na te lo man tel ve a chuan an van neya lo man ten la ve a chu tira tanga kan hisap phak tak zek ani kha ka chu School ka lighten ya chuanin tulaya chuan hei zirna hei meeting hianin kan ngai poi mo em mai ta tuna antel na turin elna antel na tur hi asang ani hetianga te hian inge an zirna inang hongem hemi kan soi ta kang khan an inti siak tur hi chu national level chu ani te me umaya ama ro chu national level a kan tel dana po hi Mizoram shimshima le kai kanfa ten tel dana po hi an thiam le an fit wang le an compete wang lam ni lovin Mizoram hi enge ni katia India ram inti siak na turata na enge ni wild card an tia zotel ve top turan ni wang hianin ke ni chuanin an inti siak na hi an le khazir ti buai tur om khopin kan practice pui lem lawa ti top mayang thei patop chua se kan tia lomante pom hu se chu kan tilu tuka ma ro chu tiang bei sei na chang le bei sei phak ani lowa kan cheta wang hian le khazir le an ma ni tina an zir lai ti boy tur khopi chon practice an nei lo chu ti rol chuan in soi le soi nu heti laya hei pu chon thua mate ruat ate an swimming pool hi an ma ni le khazir ti boy lo tur to ka an man hun hianin an du hun a chen theina turatan hianin min hon sak top maya kan lom khop maya chuan lekha po zir sela an zir rang don chuang lawa an lekha zir lo kara khatia an lo chena an practice na hun ani awang hianin lekha zir chu ti buai lo ke ni tan chuan kan van nei dur tang tan phei chuan kan van nei ani chu ti khan an ho a lekha zir le maya chuna school an kala an lekha zir tak tak man an va cheng chu kan in bo sai dan chu ni do mai chu bak chu engma han ti extra tak tak po kan nei chuang lo ni chu competition an tel don cha an zin te kha lo ngai don ta hei mi an zin tur te hi an zir tu te kha kan lo shi lo thei lo don ta ni chuanin an zir tu te lam khan engting nge an lo don son hei an school lu na hi Gospel Centenary School ani a lekha zir ngai poi mo ti po kan hria amai ro chu an zirtir tu te po in khatianga hei lekha zir pia lama extra curricular activities no pangina an lo ti hrim pia lama amingin sports discipline dangte chu ni tlukchia lo ma sela tlukchia lo han tila angin mi ngai anga han lian ni chia lo ma sela swimming Mizoram IO aminga an tel vek hrim po hi school lampang chuan an lo du sakhop maya leave te po ti khanin har satna om lawang an lo tia leave mai pia lama nge ni thil dang atul omanga po kha ani hi chuanin
an du sak zok in ka hria kan dila piang engma har sat na kan nei lem lo ke mania chuan kan van de khop mai an zirtir tu te pawh chungah pawh chuanin lawm tu sawi ngai ni chu tiro nia kan lom tak zet ani ani chuanin KV Swimming Institute chungchanga i ngei dan te i hmu dan te min soi sak vela KV in hatiang anga swimming na tur atana institute pangai tak mai an siam hi kan lom khop mai a I soile soi nu ke ni chuanin atira tangin tui chan han thiam hrim hrim se kan ti na wangin kan han tel tir ani mai a amai ro chu hei a swimming a institute a hianin number 1 a chuanin avil wang tu ber nei tu pa ber mai ruata hianin thatak mai na en kola hemi atui hrim hrim le amun ma hrim hrim po hi Mizoram hai swimming pool kan han mu kan mu tam lo hrim hrim a tam po tam chuang lo mai theya po a fai le en kol thabera lo ni a tin chubaka chuanin anina boipui pi lama hianin azirtir tu coach kan ti don nge ni hemi hi an nei thaim em maya India rampum anga po a khatiang anga coach a training chuak te an lo ni a tin a engtenga kan ti ang a sian so chungchang a fi chungchang a po hianin mundanga anlak chanve po phalo in keimani tol chunga azir turte ina kan han zir ve phak mai tur mang hian a han siama chumi pialama chuanin hun ola a chenga te chuti hang a chang phei chon hei kan fa te national competition an tel don wang te po hi ani na chen om manga yang khanin zau takin tui chen na hun te po min han siam sak ani a hei hi tol chunga thalai dang te po hianin ron zirna chang ria sela kati khop maya tunlaya chuanin hetiang anga mumal tak maya mani zir ni lo a step ati dan engkim mai a basic atanga thil han thiam na tur engkim maya music ani mo sports discipline mo alo om sim sim mai hi lo mom ka tia chu tiang anga changtung tak maya aram pum ho pang po thatak mai hetilai ke mani tol chunga ke mani mi la sa ngai nan lo nei hi alo mom ka tia veng dang pon an ron bang chang kaya tol chung pon man chang kai se ti thak ti khop mai Durtlang branch YMA chuan du sanga samber kan hlan chewa i hun te khawangin kan lo me kini po kan lo me tuna hianin Durtlanga millionaires kan nei zinga senior ber pol bulak kanoma pudanya lania pudanya jibaile chi be ule tui chen ni zin hi i kalna te arei tu em Real tuklawe tun kum March April vel khan ve thei a ka join kun kha ka chiang to lo tum kum ka chu ni anwa mi te no wa an nom kop mai hei thiam mi lawa zir tran kania mase tun chuanin hei nuam ti takin ka ke ma to ka chuang ka chiang ve thei to thiam kan lo ti lu tu cha no ma hian thiamin ti ve to reng em a thiam min te chu har khop mai mani hi chu ma so na tu la tam khop mai ale kan lo lu tu ke o
วันเมดูตามบรันช์นาวบ้านยูทูบช anel กันหุ่นมันเตะเลือกสิวสักบ้านกันโลมาคติส่งค่ะวันนี้ตานากันโปรแกรมในจูฮันนี้